Ngaihdam theihloh ilanayem ziak tu sang te Ronald FSC bungli chang som thum pani tin in khongai tona lainat na nein om ula pathian in Krista a Ngaihdam cheu ang bokin in Ngaihdam ton ro pathian laka kan sual na nasat zia hi ana saviau vek ngeyang alanga sual lo po hi alaka chuan fel na reng nei lo vek kan ni adu chuan min ti chimit vekin mi hring dang po siam le mai thei ania ma se tu ma kan boral hlen du lovin afa pamal nei chun chu kan dam nan aron hlan phal ani si a afa pa aron hlan na kong la hi khen be ngot ni lovin hreom tam tak tuarin aron thi ania pathian meu ni si kha mi hringa aron changin mi hring te ti du da le musit tuarin sual reng nei lo kha kan sual thoi na turin crossa kan thi ai aron thi ani kha afa pa ron hlana athi na mang mewa mi sual te min Ngaihdam hre lo pathian kan nei hi a hlu in a ro pui hle ani churil ru chu keini po in midang te chunga puve turin mindu ani a ma se keini chuan kan thei thin lo hei hi pathian in tharengin misual hian ama ngai tu chau chu ama ngai thei chau ti te hi chu wang chuan thil eng kim ti theina afapa chu min rom peta zoka ama chuan thil siam thar kan han ni ngal ringotin sual putak sa kha chu alo chingral vek to a chu mi hring thar chu Krista an puya siam ni to in ama kan rin na atang chuan engkim kan lo ti ve thei to ani Krista iswa a kan om to chuan aril ru ang kan lo pu ve thei to a mi hring atanga Ngaihdam theihloh tura kan ngai te po hi alo Ngaihdam thei zel to mai alo ni kan ti thei rual ani lo awangin Krista chu pek kan ni a ama ring tu tan harsa a om to lo rin na a kan om lo wang le lalpa en lova keima ni thei na le thil hlui kan pombe lui tlat wang ani thin nung lama thil omte kalsana malam chau thir to tur kan ni lai hian en lo tur en chunga om hi kan thlang fo ani hi Ngaihdam theihloh le Ngaihdam lo ne hi sualian tak alo ni pathian ril ru le adu chu Krista a min Ngaihdam ang boka midang tenga Ngaihdam ve hi ani si a khovel tlan tura local hian ani zong asual dan hi a huat thala zual ema ka chandam tel lowang atimi silova keini zok hian kan thliar le mai thin kan theilo na chan hi engdang ni lovin rin na a kan om lo wangani kan thil ti te ro puin thaviau ma se khongaya min chandam tu du hi lal berzel ro se Philippi bungni changa tanga chang riat heril ru Krista isua po a ombok kha nangma nia omro se ani zongin pathian anga oma pathian tluka omchu thil thak hlel leitheya arwat lova mi hring te anga lo piangin boy anga ain siama ama le ama ain titlom ta zoka tin mi hring anga lo omin ain ngai tloma thi khop hiala thu zomin alo omta a crossa thi na ngei chu lalpan malsom cheu ro se